INP Mizo channel clear tu te chibai le vek ule March Thla kan mang zo don ta thani chung Myanmar boi chung chang kan thei angin update kan siama kan channel min hlut saka in lo beng war pha thu kan riatin kan lom hleni voin March ni som thum le pakhat hi Myanmar ma sipai council in thu nei na pong lak ni som nga le pariat na anita voina po Myanmar chung mun tina demonstration an siam na sale hlea chanchin tha ala riat lei theilo lungai na le ta na lam hlir alani tun tum chu social media ranga in lo mu ringin voina thil thleng lam kan kalka nanga kan soi ngai lo poimo si lam editorial rong kai devin civil mi te chet dan lam ni lovin sarkar hong thei thil om dan lam kan soi don nia UN Security Council po Myanmar Buaina sipai nun rong te chung thurel turin zanin hian an thule don chunia eng tak angmo comment lama kan mu ang khan demna thule tito lo tura an du thu ti vel mai ne lo thu thar deu Myanmar mipui te nun na chan thei ngei tur thu an vuak thak yan bai sei to teng u China sarkar po Myanmar chung changa nimin lam khana tong chuak vele a le lama orti duma le lama vatisen ang vela ni ber Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian chuan Myanmar chunga nun ron na le thihna zong hian turam tan ma thatna a thlen tir don lo atuar tu tur chu Myanmar mi te buk kan ni ti in har satnan ton mek chu a that hei ang berakal pui ram an du thu an mani China tongin a soi Myanmar Buaina chinfel dan tura an zawahin fel takle thata ka thil a om le theinan malatlang se du om leti ka soingun to khop mai hetianga pongrong tak maya thil ti hi atu ve te tan ma thatna asiam sak don lova atuar tu chu Myanmar mi puite bokan ni don ani ati hetiang hian han soi ve tak ma se Myanmar mi puite chu soilo khovel sarkar rang te chuan China hi Myanmar sipai council lam tanga an ngai veka Myanmar mi puite point China thil siam le an sum don na lam chi ti kholo tumna alian hle to a mani lama hlain ta ya township chunga industrial zone na kang mai chuak ang chi te po kha hetiang wang vek hini Russia chuan Myanmar sarkar minong hlain sarkar ne na nakin zela po tho ho na tha ne yan du thu Myanmar Armed Force Day yan man puina khan Alexander Fobin chuan a soi ngeya democracy ram tin te dem a hlo hleni khamini khan Mizo chuang sipai council in an kap hlum khania Sunday le nimin lam thleng khan sipai council lam hian mian ren lo hlea hetiang kara Putin sarkar po mi dem na tong kamadong na sa a sarkar mai ba ka Human Rights Watch lamatanga dem na thu deng khong tak atom ta teu maya chu wangin hetiang hian in soi fia non le ta a Russia sarkar hian Myanmar sarkar nen thata ka indor na kalpui zel kandu kan ti awang motin tuna anram chunga thilung chiat thak tak thleng te hi tha kan ti pui ti na ni chuang lo ti in Russian sarkar chuan nimin khan thu chua asiam vele ni ramdang le pol ho sang in Russia din na hi diglo takan ngai koi lo ram an bei sei thu sarkar spokesperson Dmitry Peskov chuan soi bok tunlaya an Buaina ti fel tur hian hun adu deuh ngei narin oma Singapore Foreign Minister Vivian Balakrishnan point he Myanmar Buaina hi engtin nge kan chinfelang ti hi tuna thil poimo ber chuni ati Singapore media te hne na Vivian chuan athil mu dan soin an Boruak hi kanrin ai na rei du view mai theiani ati February ni khata tanga minong hlainan thune ina ponglak nu voin thleng hian ASEAN member te laka chuan Singapore le Indonesia ram te hi Myanmar chung changa ril ruseng ber anni ome Myanmar sipai council te chet rova dan soin French Foreign Minister Jean Yves Le Drian chuan middel ang mayan ni alo ti ve boka sipai council an dem na thu March ni somni le pakwa thotan ni khan Friends hian thu chua an siam ve ni February ni khat General minong hlainan thune ina pongla ka tang khan Myanmar mi puite chuan na satakin an do dal nga la
sarkar na thok tam takpo sipai council thuna in hnuaia na thok du lawan nuarin CDM anti mai movement alo chuak ngal boka heng zinga chin chiat lak tak pakhat chu sarkar na thok ni ve lem lo private bank nei tu te le thok tu te he sarkar na thok te nor na thlopa an chol ta vek mai hi ni hei hi tun tuma hian claim kan nan thlur bing deuh don nia hetia bank thok tu te an nor vek ta ka wangin min ong hlai nan thu nei na pong lak nu thani zet nuwa po private bank an la hong lova Myanmar ram chunga sum leng vel po athuan op ta vek mai sipai councilin thu soi ho na voi ni voi thum anan neya min ong hlain chuan private bank te chu in hong to turin ati thina an hong du lo ani chuan bank thok tu te ba ka bank chopin threm an ni tur thu a soi fowa chuti chung chuan tun thlengin private bank te pon sarkar na thok nuar te thlopin an la in hong du lovani Myanmar ram chunga economics hi thataka kal le wat theinan private bank te hian poimo na lian takan nei ve ni chuwangin sipai council lam la hian pressure an pena sa sort view mai sia private bank thok tu te hian an bank an hong to ang nge sipai council in threm na pek ang tuar huamin an la chhun zom zelang ti hi mipui ril ruwa a om lo theilo soitak ang khan private bank te hian tun tuma CDM a hlo tlin theinan poimo na an nei lian hle hei hi mipui lam point an reve kar mai boka CDM thop to lova bank hon lui tir an nei don chuan chutianga bank lo hong tu te chu mipui tang rualin threm dan kong an dap tur thu an lo soi ve to ni om zia chu bank lo hong anom vai chuan chumi bank ka sum da zong zong te chuan an hon vele ma ni sum theu draw chu ngal vek tur an ti ni ber kan riat angin bank na tho chu commission ani deuh maya sum da khol du tu te hne na tangin sum pung la in bank lamin an lo von saka chutianga an la khom chu a mang du tu hne na sum pung nein an man tir vele emo an ma ni nge yen sum don nan an mangemo ani maya mi puile sum dong tu te inkara commissioner an ni deuh mai chu wangin bank ga da lu lam om lova ma ni ta theu an ro chhuwa vek chuan chu bank chuan engti kong ma in na thok thei don lovani sipai council lam chuan thu nei nan pong lak nu re lo te February ni riat khan central bank kaltlangin private bank te chu hong le theu turin an nor ta a atul chuan sipai security kan tho sakang an tiani mahse tu private bank ma in hodan tum lo wangin sipai lam chan miawadi bank chu hong turin an ti ta a chotia anan hong chule chu bank ka sum da tu mitin mai chuan an sum theu draw chhuwa vek an tum tamaya an tam em awangin sumina dai mai don lo bank an khar le a hon hun dar karan ti tlem chotiang vel chuan an khosa chhota nok mai ni hen har satna sukiang tur hian central bank chuan march ni khata tanga zui tur dan thar aduang le a tun ma ATM ka ta tanga ni khata noi som an chhuwa thei trin kha ti tlem sakin ni khata noi nga chau chhuwa thei turin atia ten bank atanga poisa chhuwa dan pa ngai hian cholkar khata noi som ni aya tam lak a oi lo boka bank account ti top an tum point a phal sak chuang lo bok sumdong len ni company lian te tan cholkar khata noi zan ni aya tam an chhuwa tur ni lo ti te ani ta zela hetia ti chan ber chu bank lo in hong anom puwa mi puilamin threm na an pek thei lo na na ven atumani ber mai hetia taktika siam tha chung po hian private bank te chu anin hon pha chuang lova thok tu te office an kal lo thu te anin dai lo thu te chuan lam chi rang siamin private bank te chuan central bank lama thu an phua kual ta a te chuan central lam chuan ti dan tur dang atap le ta ma ni na thok lo office kal lo te chu rem an ni tur thu chhuwa ta ni mahse private bank nei tu te lam chuan Myanmar ram na thok tu te en kol dan an lo nei sa mangin an hnoya thok tu te chu an en kol thuin an chang ve le maya te chuan central lam chuan office kal tur an ti atanga an kal le kal lo te chu hriat tir turin le office an kal lo ani chuan march thlallo an don tur 75% kat sak tur te chuta April lama an la kal lo zel ani chuan thlallo lak tir lo tur te in atita a
mahse ni na taka chuan private bank ka thok tu te hi CDM movement omtir February thla khanan hlo pumpuyan lo dong to a March thla an kal lova 75% kat tur le April thla an la kal lo zela hlo chua tir to lo tur hian a en tir nia lang chu April thla thleng khe chuan tuna sipai council hi an dan hi angai poimo te chiam lova manlai sipai opna ang tho khan an soile chuan lamata na an ti apiang kha dan thar ani deuh zel to maya sarkar department tinami te CDM an thlop an tia an du duan mana an du apiang zela an khunga an du an chol tir mia mai mahse hi private na thok tu te chunga a man thei mai to bik lo ram chunga na thok tu te en kol dan an lo nei sa nen khan aiin kal tatlata chuwangin private bank ka thok tu emoman an tumpo in chuan lam tling tok tak an nei anga yani chutiang ania wangin tuna thil hanti pop kha arem talova April thla an ngak ta ni ber hetia sipai council in pressure siam na sa hle chung hian voin thlengin khoi nge kan hong ve mai tak ti ang ti hi private bank nei tu te zinga an la om meu lo anga nimin lam khan kanboza bank chuan ATM atanga chua thei tur sum an bituk ang kha arem ti ni om takin thuwa thanga mahse chin chang hi kan fin fia man ta chia lovani ti chuan central bank lam chuan March ni som le ni som pariat lama an hmalak na in om zia anei lo ti hria in ti dan thar an duang le a private bank ten an bank an hong du mia lawani chuan an bank hausak da na zirte sub office an nei tam da na zirte in bank an hon du lo man an choi turani an ti le ta ti chuan an bank hausak da na zir le sub office an nei an hon du lo da na zirin central bank lama percentage an thunang ti anita a an hausak da na zirin cholkar khat chung le ka an thun tur hi noi som ne atanga noi zathum inkar ani hem mai ti hian central lam chuan an hne na sum report an don atanga lei choi tirin pressure an pek ne a tukzal thei anin ring ta photani engpo ni se sipai council do dala sarkar na thokte nor na movement hi alakal tluang zela tun thleng hi chuan sipai council in sarkar kal an tum hi an la hlo cham ania hetiang tho hian sum don na economics lampo thatakin kan kal theiania ti an tum na po CDM awanga private bank te an la chol thua pawangin an la ti hlei thei chuang lovani chuwangin private bank te hian tuna Myanmar ram din muna thunun vek thei chuang lo na chungin ram mipui ten sipai thu nei na do dala tanan lak na hian poimo na lian tak an neya akila lung tangkai tak an ringot mai engen an zel don ni heti lai hian general demonstration huai hotu committee GSCN anti mai chuan tlangram ethnic ral thuam keng ho heng kachin kaya karen chin mun sian ti vel ethnic ral thuam keng pol som paruk te chu ram chan tura thok ho turin an som vele taboka ram chung mi pui te chu chan tu nei lova mu ar lak tur ang maya englai poral tritaka an om ta ka wangin he committee hian March ni som ni le pariat khan ngen na le kha apetaringut mayani hetiang hi engtika taktiang mo tia mitam takin an lo thlir ani reng bok ti chuan an ngen na hi ethnic nam rang sipai te chuan engtin ngen lo don son tak ti hi soikai ta zelila tuna committee lamin ril ruan nei dana hi chuan federal army hi din ngal rum atul ta an ti ni ber ome an le kha chuan federal democracy alo din chhuat theina turte tran ho atul thu te mi hring chan vo in ang tlang an nei thu le za om na chung chang te nam rangin ma nia in opna dan an ne tul thu te an tar lang hlomani an le kha chu heng ABSDF kan ti te AA wa sipai ho UWSA kan ti te mun nam sipai MNSP te karen lam KNPP ti ang chi te kachin lam KIA kan ti ang chi taan palong an ti TNLA nam ho te KNU te po telin nam sipai chi som paruk te hena ngen na an pe an zawaya tran ruala tho ho lam thu ani takna a KNPP lam hi chuan ma ni omna muala tanga be an thlang deuh zawk ni om takania ngen na ani angin engtiang takin nge anin hlom khomang ti ero ala chiang hlei thei lovani
en tirnan hemi chungchanga UWSA anti wa sipaite pon thutluk na engma an la siam lo thuan soya sipaite chuan civil mi demonstration siam tu te an bei mai ani lova ethnic ral thuam keng ho pon kap na sa hleya ken iunen phei chuan thlo na mang hialin bei puyan thlaka ral tlan po sing tel te meu an omani hetianga sipai council a chet rova ema wang hian tun hnai mai khan PPST anti remna zonga hmalak mek na an ho tu ni lailok General Joseph anti pon sipai ne na Inremna lo siam to ethnic ral thuam keng chisom te po mipui chan na na ding ho le zawk turin alo som hlom boka tin April thla khi chuan Federal Army ruang am din chua ani to tur thu CRPH lama thu soitu pakhat chuan manne lam khan lo soi dai to boka heng thil han thlir kwal hian Myanmar Buaina February le March thlapum hluma general demonstration hian April thla hi chuan hlet dang a chua to don ni na lang mipui lampo hian thi tlo ringot hi chu ni thein an hreto lova mun tina ma ni nei angin sipai council lampon lo kap zel to mai bok nen April thla khi March thalam aiin ala thim le zual don ang le maya amaro chu hetianga ni vele hian khuwa war nai to tura a bei sei om ve hle bokani sipai hi engwanga heti em arong ngen ni le an mani sipai te ve hian an hre chiang hle tura ngaila sipai te nge na an soi dan hi kanan soi chong nge rengun khopui ni sensa noya general tun miat ong chuan silai muruak te chu a char dun maya aluak te po chuak rum ta veang silai muruak a mu vele chung te chu silai mutak an thun na nge ani ti a he thiam ngal vat maya March thatir vel khania sipai te hian mi tam tak an that nge ani ti a re chiang le ni a nu rei lo te civil mi te chunga rom taka che thin tia a ming a chiat em nuin a tho na sipai muna tangin atlan bo ta dai maya tun thleng hian ala biru tarengani chupa general tun miat ong chuan ti hian a soya sipai te hi ka hmangai tak zeta mahse ram le sipai te inkar du thlan tur thil ani don chuan ram le mipui te chu ka thlang zawk ngei turani ati Myanmar sipai nuai nga chhovel te hi mi te that tura huai sen na anin tu ngetle maya February ni khata tang khan voin thleng hian mi zanga chuangin ramtan nunna an hlan to ani mi sang ni zet tan ina an khung ta bok mani March ni somni le pasari kha sipai council malak na a ram chunga mi thi za chuang an oma wangin iwen chuan mi thi an tamper ni ti in a chin chia nge a chung zinga chuan kum som pathum mi pahni an tela kum nga mi tiamin no pang pasari anom bokani sipai te hi an mani khovela uluk taka enkol an nia khovel dang ne na in pum pol lutuk lo angin an khosa a an mani po civil mi te aya chung chuanga in ngai na lian takan nei fo ani an chunga thu nei tu te chuan an social life thlengin an veng tlata khoya po ram ti chet tum melma an omru reng thei ti ngai dan an tu ngetle thu oi anin zirtir na sat ema wangin nakin rei lo te chuan sual na nei lo civil te kap hlum mai tur po in an monga zang ol hle zelani chu wangin sipai in thu nei nan lak chung changa po mitam tak chuan an mani chunga in thenna om vele mayang ti an ring thina mahse hetiang hi chu thil har satakani zawk thu an mani sipai lo tang to te ngei nan soi zel chu wangin tuna Myanmar ram din mun en hian nakin rei lo te thi sen chuaka in ka na na satak ala thleng ngei na rin om hle zawk ani general lo thok to ming tar lan du lo pakhat chuan sipai tam zawk te hi chu an thluak suk sakan ni ti asoi nge a he thu soi tu hi Myanmar ma West Point anti mai sipai sikula zir chuak ani nge tuna po hian sipaya ala tran tlata wangin New York Times palaiten an kom na po a ming hi thup tlatani asoi zel na chuan mipui veng him turin sipaya kaluta sipai ten mipui an kap mel ka mu hian na ka ti thei hle ni ati Myanmar sipai te chanchin kan thlir chuan sangkat zakwa somli le pariat zalen na an nei atang khan communist te ethnic ral thuam keng ho te nen anin kap ngal te umaya mi hring tam zawkina an zui Buddhist mi le sa an ni na ngai hlu in
tlang ram nam dang te ro an tira thei thin hle ni tun ma chuan sipai nan ka turte chu ram dang mi ten nia tuna ero ram chunga ani ve te thung sipai council in thu nei na pong lak du lova kong pui tunga demonstration siam tu civil mi te chu an target alo ni tamai si ni thu nei na pong lak tu minong hlain khan mani armed force day ya khan mipui te hi hlo om zong zong laka kan veng him turani atia nei pi to khopuya ro pui taka hunan man la yen Myanmar ram chung khopui somli chuanga ero sipaite vekin mi ten nun na engemaw zat an la ve thung general tun miat ong chuan sipaite chuan demonstration siam tu te chu misual ang an ngai nget tlat to achan chu sipai thu oi lo le do dala piang chu misual an ni mai sipai tam zo hian democracy om zia hi an dam chung hun zong zonga an tem ngai ve meu lo an khovel thim taka an cheng mai ani ati thu nei na an pong lak ma tun makum nga kalta kha an khir kirila mipui nan thlan tlin te nen thu nei na in cement na an thok tlang thei tak na a ramero an la thunun thei tlat private sum don na bank sikul le company rang stock share atangin mobile internet thlengin sipain chanvo an langa hle ni klema sarkar lo dik deu nu lama po ro rel na mun le thena mun khat an la om ta zela heng palai te hian an ro rel pui palai te ne na nin nim nai ngai lo hle le ngala an mani du dan te in vote an thlak thina ni an din mun dik tak renguna sipai doctor pakhatin hetiang hian a soi mipui ta na rom bol hi nuam ka ti zong takania mahse sipai huanga kan pute rom ka bol ta zo kani ban du ma ila aban mai thei to lo bangila min man le chuan zel bang zu te ni mai ba ka chung te pon hre om an tor pha ngei bokang ati pon lam mi hring te ne na in po ngai lo an ni awangin sipai te tan chuan thu nei tu pai thlak tuma in hor khom mi pui te chu hriat thiam an har sa em maya New York Times lama sipai pakhatin an soidan chuan Myanmar sipai te hi an thuak an suk sak ne thei nan an Facebook le social media thlengin democracy that lo zia te mi tha le swal thil ti chi rang an chung lama tangin en turan chop sak thin ni ina soi hial ani sipaite thlir dana tang chuan western ram te chu duam na ne na Myanmar ram lak tum tu ang mayan ni a heiwang hian ania tuifin re ta tanga hladeu nei pi do lama munan khwar tak ni tuna Myanmar sipai ya general na thok mek ming tar lan lo pakhat chuan ramdangin an ti boina laka mi puite veng him tura thu tiam la tu sipaite hian tuna mi puite an that mek ani alo ti ve bok ani hi khopuya civil mi demonstration siam tu te an ral thuam mangat not dar tur thu pek dong tu ani ve nge heng kanan soitak du te hi VOA in an mani Myanmar sipai te an kom na nge an tarlan toy fel de win kim lo de khlekin kanan la chhong ani a heta tanga chiang ta em mai chu Myanmar sipai te hian an pu te thu chu pathian thu ai nan hlau zo ka an pu te thu pek zom chu ram mangai nan lan tir dan tur nia anin ngai nget tlat to ni ole kan channel clear tu ten min lo hlut saka min lo clear sak thina wangin kan lo me